Zonuam Pastor Bial Khawmpui vawi 70 na hei a inawn veng Presbyterian Kohhran ten an thleng a vawiin hi Pathian ni a tawpna ni a lo ni leh ta hei tunah hian dar a ri leh tawh a hei biakin lam kan pan leh ta nguah nguah mai a ni hei tunah hian hei mikhual pawh an awrh thleng a hei a traffic and security lampang pawhin hei bike te pawh an lo rem nalh leh tawh khawp mai two wheeler te pawh hei an hung ngawi khawp mai traffic lampang pawh nge pu zir vawiin i pu dawn ang e khuang khuang pu dawn lo sangkati zaipawl ka hruai dawn a e ani maw chu lamah chuan kan in e pum pek deuh dawn ani chuan tha deuh in zai dawn ni aw ale hei hi pu hmuana hi nimin lamah a che tha riau an tia mahse nu ho hian an be duh lo te chu ka hlau deuh a nu ho chuan che tha pawh kan ti lo reng nu ho in min haw khawp nia mai chu ina a thleng thleng ka biang ka bengah te an rawn nia a ka a hei pu hmuana hi nia tuna sawi ang kha awmzia kan hre lo mai thei a a nimin agenda ah a sawi tha tih na a ni mai e a bak chu kan sawi lo vang ala hei mikhual te veng lam atang ten hei pu zaua te ho pawh e hei ai tin chi bai hrim hrim ang hei an rawn thleng zel a traffic ho pawh rem nalh leh tawh khawp mai a pawn lamah hian hei traffic and security pavalai ho ten an chang a. Hei an hna an tlim khawp mai an lo rim leh thut tawh a ni e hei kawlkhua lam atangin veng dang lam atangin veng dang atangin an lo kal a hei tunah hian aw helai hei kan hmuh ang hian Mizoram Presbyterian Kohhran Ainawn veng a ni tunah hian Pastor bial inkhawmpui vawi 70 na an thleng mek a tunah an buatsaihna te tikhian an thlir kual dawn a ni tin nge thlen dan hei helai ding lam sirah hianin khualchhawn buk a awm a helaiah hian receptionist ho te an awm a hei aw hei helai khualchhawn buk kan tia hi mizo tawng in an lo ziak a hei receptionist counter kan tih kha a nia hei eng nge inkhawpui thleng chu in buai mup mup em buai lo e nuam khawp mai aw eng nge harsatna te tawh lem lo maw e tawh thui lo e aw lawm awm e he lamah hian hei medical counter kan tih medical duty te an lo awm a tilai hian doctor te nurse te an lo awm a ni hei doctor rual hei nutluangi te an ni ho hian lamah hian e hei an lo thil an lo ei ni hi va tui dawn ve kan lak sak ding hnai deuh eng nge an ei hi hei nula fel tak tak kan nei a aw vengah hian kan intodelh khawp mai nurse ho te doctor te an hmel tha hlawm khawp mai hian vai hian hei Nutluang tun khawmpuiah hian eng nge damdawi rawn lam te leh harsatna tawk te an awm nual em eng nge? E tun tum chu maw? Aw. A bik takin keimahni vengah hian Aw. kaw tha lo hian lo tam lutuk a. Aw. ORS pawh kan insiam daih thei thei lo a maw? Ai a ni maw? ORS a kal em em a. I kan mikhual te ai mahin keimahni venga hei fatu kal vel thingpui lum te ho te thlengin kaw tha lo tha lo em em ni lo tha lo tan te tha dam leh lam te pawh kan ngah mai chuvangin kaw tha lo lampang a kal. E chu chu hemi veng chhungah mai ni lo veng dangah te pawh hian tunlai hian chu chu a leng deuh hrim hrim in a lang em? A lo ni awm e ka hre chiah lo a kei chuan veng dang chu kan vengah pawh hian kan chhungkua kan la tawng lo a mahse mi hi kaw tha lo an lo tam khawp mai. A ni la chutiang lampang ni lo engmah ni lu na emaw harsatna tawk deuh te an awm ve hrim hrim em? E awm ve e, na chhawkna eng eng emaw leh pum nuam lo pangngai te ka BP sang a min lo check ru te an rawn tia, sugar te pawh kan check vek. E e chu in va i ropui ve, nangni ho hi Lal Isua rawngbawlna chhunzawmtu tihdam hna thawktu te in ni an thawk ropui khawp Hei kan mai. nula te ho te hi kan be kual a, i an duty te pawh vawiin te nimin te i awl dan te an rawn zawng ve a, hei An rawn hawl ve a, an duty na hmun damdawiin a duty vek an nia, Aw, an an rawn ti hawl ve ropui a, khawp lawmawm a mai sin hei an aw. fel tak a nin zarah kohhran pawh an mual pho lo a hei a lawmawm khawp mai in Medical chu rawngbawlna. zingah ni sela maw, dar kual e chan ve chuan kan kal thap thap mai. Aw, e an ti ropui e. A hei tawh vawi la tawp a ni ni tawh bawk alawm in hlen chhuak tep e tiraw tha deuh in hlen chhuak thei tur a ngai ang aw. Damdawi mamawh kan neih chuan Sangbawi a hi tlan leh vat bawk a kan lo chuan aw e hei biak a tha hlawm a a lawm awm e he lamah hian kan kual zel ang e he lam pawh hei thingpui lum mipui rawngbâwl ei leh in lampang rawngbâwl tute an awm a hei chante damdawi ei ta em aw tui te ei em aw in lo maw tui in teuh rawh ka tih kha thlan te chhuak a tui ih taksa chhuah chuan tui in tam tur aw i zun te eng anga i kal te tha lo pang te a awm aw he hei eh pi Mahlimi te ho maw. Aw Pi Sangpui zawk e aw hei ma Pi Thangliani te ho an ni Pi Sangzuali zawk aw Pi Sangzuali zawk ka sawi sual a ni Thingpui in lum em mi Sanitation lampang maw in nih eng aw chhante sanitation ah i duty ve mi Sanitation lampang an nia hei a nih chuan tunah hian in awl thin em aw? Mi sawm kan nia pahnih chiah kan thawk chhuak a. E. Kan lungawi vak lo a. Ekhai. Mi ai in aw zo nih chu chu in rin tlak hle nih zawk chu. Niminah pawh kan pahnih tho hi kan nia maw. E in ti tha e nangni chu. Thawk chhuak lo ulang chuan kha in mual pho der dawn ni chu in ti tha hle mai. He lam hi hei ih hul hliap ah hian Ramtei te ho an lo thu a. Eng lampang nge eng department nge nih ve an ang ni hi. Ekhai refresh refreshment e. Kan ei eng a tui dawn lutuk eng nge eng lampang emaw kan ei dawn a aw sawi a sawi chi em le. Plenaries lampang a mi nia a tui tur ah te pawh ngai. A tui dawn e va chak awm tawh ve mawle. In buai mum mum viau ve em tluangi. Buai. Ani hi hen ho tu nu aw ani a tun khawmpui ah hian refreshment ei leh in maw lamah hian hei an buai em em mai a. Vawiin inkhawm banah hian insem anga zan lamah te insem leh dawn tihna a ni. E sem leh dawn e. Mipui mipui hniang hnar taka pek kha kan tum a ni keini refreshment chuan. A ni leh items engzah nge tunah hian sem dawn a an sawi kher lo pawhin. Thang pathum. Eheu a va tui dawn fe. Le le khu lamah kan kual thlang a thingpui lum lamah te nga chu kal kual zuai zuai nge he lamah hian hei Sunday school hall hnung lamah hian ah thingpui lum an awm a kan zuk bel chiang leh lawk dawn a ni he lamah hian hei Piate te ho in thingpui an lum a hei mah eng te hi e thingpui lum ami aw mi eng zah vel in tur nge in lum sangkhat bawr vel maw e in lum zo tawh ami kha e sem peih sem turin peih tawh maw aw heti sai ani hi sai dingpui ania aw e ale aw hei he lemai Pian kawli te ho te hei pui te ho te Thartei te thingpui lum a ni maw? E chi eng zang nge lum thingpui chu chi thum a ni siam a hang te thlum te a ni a hang a thlum a a la rawn ti tlat in ka hria helai hian khan zawt chiang chin tiang thingpui te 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 a al siam a maw i te chu engtiang deuhin nge siam dan tih chu a ni leh chhang chiang zangin sem dawn a ni leh pi te te engzah velin nge thingpui lum chu 20 bawr vel maw e. Tikhan in peih tawh deuh tihna mi? Kan in peih deuh thaw. A tui dawn Khi thing thu sawi tan chiah a Punun tluangan thu sawi a sawi reng ngai lova ani chu a sawi zo puat mai thin a. E hei lama pawh hi a chawi teuh hei pi Mingsangi te ho te ehe hei pi Engi te ho te eh engin chawk rek rek aw eh thingpui sial an siam a ni hi in inpeih der tawh a ni maw a chawi e thingpui lum chu enge i hmuh dan nuam i ti nge hruai i ti nge a nuam a ni mai maw engzah nge han Vawiin thawk chu chhuak hei tu tu vawiin ah a hian thingpui a tui leh zualna turin kan hei kan hotunu Pi Rammawi hian thingpui tuina an thawh a, a tui khawp ang. Ani hi chu inpekna hi sang a nia, a zar a tui deuh kan in dawn a nih deuh ber mai chu. Tanrual chu chakna a ni e tiraw, tanrual chu thingpui tuina te pawh a nih chu a deuh ber a na, a lawmawm hle mai. Min pe ta zarah thingpui tui takin kan in dawn a nih chu aw. Aw tunah hian hei. Shooting an nei leh dawn a ni pawh shooting first session a ni tun hi hei an an first session a ni a hei thingpui lum te hi an zarah hian thingtui tak an ei dawn a ni a hei an inpekna choka lama mite pawh kha an hman lo a ni maw. Enkawl hi freestyle ti ve lo. Tikhan thing session chu kan zo ta e thingpui lum session aw hei hi thingpui in hmun tur a ni e tunah hian hei refreshment. Bus a inkhawm bang te ei tur counter li in an siam a hei biakin chhuah lam a ni a biakin biakin chhuah lamah hian a awm a tlak lamah khuan a awm bawk a tin khu khur ti laiah khuan biakin kawtah khuan counter hnih a awm bawk a ni umm. Helamah hian chhuk thla ula chuan a fuh zawk ang a pu thang. Hei helamah hian chhuk thla ro. Tlai hian chhuk thla ro nuam zawk ang. Aw in hnuai chhuk thla ro te chhuk thla te ro. Helamah hian hei niar upa lampang te an rawn dawh a. Sunday School hall ah chhuk thla mai ro remchang zawk lai khuan khan. Umm hall ah chhuk ula in ti fuh zawk ang helamah chuan hei min dawh a. Hmel lamah hian counter hnih an siam bawk a hei tah hian an dawh a saw lamah sawn a awm bawk a ni. Paki ei teuh rawh aw. Nia tlak lamah hian hei counter lo awm a helamah hian siam bawk a ni. He lamah hian tlak lamah hian hei nu ho counter a ni hei pizza mi te ho te pawh rawn dawh tha pui te aw umm aw hei tu tu pass thar te pawh an nei ania hei matric pass thar te pawh an nei ania umm refreshment helamah hian hei nu ho counter lamah khan kal a hei nu ho pawh keng thei dawn em pui tah hian a rawh aw umm tikhan tikhan keng thei ang chu maw umm tiang hawl ngal ngai bawk si nih kha le. Nu ho counter lamah hian kan ding rei deuh hlek ang e. Khu lamah khuan khu lamah khuanin kinah hian chhuk thla leh ang hei tlak lampang biakin tlak lampang a nia umm khu lamah khan kan chhuk thla leh ang. Hei phawrh chhuah vek chi a ni a nia chante thutthleng te hi hei hi phawrh chhuah sak vek ro. Hei he lamah hian biakin tlak lam chhuah lamah kawt lamah hian counter hnih siam a. Hei lamah hian hei Lalhlupui dar awle pahnih khan aw hei hlupui kan chi bai ang anih hi hei chuan matric pass ah khan tawh hian top ten ah a tling ning ka hria ka chhut danin aw tichuan M_Z_P te pawn lawm an an hlan tur ah te pawh ngai ang aw hetiang kan nei hi lawmawm hle a ni Vanlalhlupui a ni e. Hei counter niin he lamah hian buatsaih a Khu haw lamah te pawh khan chhuk thla rawh aw khu lamah te khuan khu Sunday school hall ah khuan khu dawhna a awm a nia khu lamah khuan thutna nuam tak tak a awm a nia aw Pu Zo khu hall ah te khuan in en nuam tak a awm a nia aw umm Sunday school hall ah te pawh khuan zuk in ro umm daihlim nuam tak ah maw khu lamah te pawh zuk in ro e chuti zawk maw umm in tawh mi. Pawr deuh khan en a dawh nawn hle ru aw khai thut thleng thung in tum a tha e na chang in hria e hei ni sa deuh hlek a khaw haw chhungah tak pawh in thei nia aw chuan hei chu khaw lam a chhuk thla ro a nuam lutuk khu tumah an awm mang lo a nia dawhsan nen chhuk thla ro a dai nuam zawk fan te awm a maw helam atangin kal ula ti hian ti hian. Khutah haw lah khuan zuk erawh khu haw lah khuan khu lam khuan thutna a awm khu tumah an la awm lo leh nghal a nuam thar in ei thei lo mama haw lamah khuan a ei thei aw khu haw lamah khuan chhuk thla ro. Biakin chhuah lam hnuaiah khuan hall ah khuan thingpui in a nuam lutuk a awm umm hei ruah ruah te aw umm aw nia aw khami ral chiah kha aw. Hei pavalai vice chairman pawn a dawh ve e. Aw an buai riau mai a hei ni hi media lampangah media lampang media lampangah hei a tuan a aw a experience nei nia maw tikhan a keng seng dawn chuang lo He lamah hian hei kan han kual zui zui a ni aw hei puar ei tui bawk maw tui in ti em aw e aw ka la ei lo a hei a ei tawh te. Atang hian tui dan tur chu ka hre thiam mai ang aw. A ei tawh chuan tui kan ti e. A lo awm e. Aw pawi lo ka kal tlang rawh kha. He lamah hian hei khualchhawn ho pawh an che lo hlawm khawp mai. Hel mai hei a chhim veng te veng lo te lo awm a nih hi a tui ti em thil ei chu aw in zai thiam bawk sia in zai thiam ho te pawh an nih hi then chu lam thiam te rawh mang a pi humi te kha lam hma hruai hi a ni thin a maw in hre lo mai mai ang history hi draw a lam tawh hi chuanin midang pawhin lam lo thei thin la. Hei pangpar hi mawi khawp mai he lamah hian he lamah hian hei no e a nu ho te pawh thim veng te veng lo te veng dang te pawh an nia hei in ei tui hlawm em in kham maw dawh leh ro aw e a tha i dawh nawn tur Lalpa zara ka ta ania maw chuvang chuanin inthlahrung reng reng lo tur a ni. Aw hei kan pi te pawh pi mi te pawh an rawn chhuk tlai ni pawh hei rawn ti hram hram a ni bye bye aw bye bye in fel thin e enge a tui em aw a lawm awm e. A ei tawh te atang hian a tui leh tui loh kha ka hre dawn ka la ei lo a maw aw tha e ka ei ve ang ke pawh e hei Mahmingi te Awmi te ho in ei tui maw e hello awm e Scooty MZ01S 0208 Access Scooty chahbi an nei a, a neitu chuan reception lam lamah hian an lo lam mai dawn nia. MZ01S 0208 Access Scooty chahbi Ei tui maw e hei matric pass pahnih te pawh nei thar ania pui tak a ni kan chi bai ange a lawmawm ania matric pass te hi fa te an ti ve tawh lo hi chuan ngaihven loh mai te hi awl a maw chuvang hei zam zampui te pawh a tui em tui maw eh tui em eh aw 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 kala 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 ti dawn nia Dammaw i rawn lang thei thin hi chu a lawmawm thin e chhim veng lampang kan hotu te an rawn lang thei a lawmawm thin e hei i ei tawh maw? Aw a tui em? Aw dawh leh phei nia duh kham loh chuan aw eh zai tha e ti ropui thin e pui thuai thuai khawp mai thiam thuai thuai e e chhim veng lampang te chibai leh ila hei a tiak ni lo ni dawn ta leh phawt ra kan ti leh kan hmang dawn chaw maw ti ila khawngpui hi chu zo duak mai a. Scooty Access MZ01S 0208 Hei he lama pawh hi hei hriat te hian lo awm a e hei in ei tui em aw tui aw eng inkhawmpui chu in lawk em muan thusawi te ngaithla tha thei em aw. A ngaihnawm thin tiraw? La hlawk dawn chauh e. He tei pu siam pawh mah e thingpui te i dawh tawh ami? Ei tui em? Ei tui maw? Ei tui e. E lo awm e. E hei kan hotu pa te ho ten lo awm a nih hi ni. In ei tui thing dawh tawh ami? Tui khawp mai hei kan in zo che. A lawmawm e, dawh leh ula in kham loh chu ka rawn lak dawn chu mi a lawmawm e. Report i pin nalh thei bawk sia a tha e. A lawmawm bawk e. Mipa i thei maw? Dawh tawh ami? La hei counter thingpui dawh chu zo ta a ti hian Zonuam Pastor bial Pastor inkhawmpui vawi 17 na chawhma inkhawm a ni a hei Pathian ni chawhma inkhawm chu kan zo ta thingpui dawh te pawh Scooty Access MZ01 te zawng zawng chungah 02 lawmthu sawi e. chuan chabi reception counter.